Eh. Kar riatna ah kan kai ta. Kan training chhuak tep. Inspection, wow. Hei ka ka hoten nia. An room ka inspect tur kan record ve leh te te a. An ding khawng khawp mai hei. Eh, an an room pawh an room pawn tih fai thlip thlep khi. An hlau ve hle che ni maw? An drill test tur aw drill test an nei dawn a an rehearse ve a ni ruah sur hnuaiah pawh. An thiam tawh hle ni hi tiraw 8 week ah chuan Salute an thiam ve kal pah a han salute dan te maw. Ruah sur hnuai an ti tho ni maw? Khai a a tak ve mahse sur tam lo vang ni maw? Sur tam lo. A sur tam pawn kan chawlh pui chuang lo. A ni maw? In huh vek mai mi? Huh vek mai. Raincoat chu an ha lawm khi. Aw, eh hei raincoat a ni maw? Aw, raincoat. Nia, lukhum a huh leh tho si ang a. Umm. Ruah sur a parade chu a va dangdai dawn ve tawh. Umm. A sur tam mah mah chu ni hi mawle eng a ti an chawlh ve mai aw. Ruah hi ruah a ni tih pawh hi kan hre vak lo maw a nuam zawk emaw ti mai tur hi. A chan chu thil lesson a ni kal lai ni sia ruah vanga kan chawlh khan thil dang kha a insukuk chho zel ta maw engkim kha. Timing nei zel a thil tih kan nih vang khan. Umm ei hian thiam tawh khawp alawm tiraw week 8 ah chuan ka a intheh ngel ve tawh khawp mai. Tlem chuan a lai mi khi a la ti rual loh a lo a dik e. Saw te mi zawk saw ni saw a piah ber khan a ti nik lo a nih kha. Umm hmeichhia te. Umm thiam ve khawp hmeichhia mah ni se. Aw hei hi pawimawh dawn CBRN an ti a maw Chemical Biological Radiological Wow khi khi engin an hmui ami khi khi hi an GSR hei an gas mask ang vel ta hei hi chemical attack vel te kan neih khan khami enge a pawimawh zia entir nan khi khi gas chu aw tear gas tear gas ang Kan en lo ta CS gas kan hmang ta mitthi ura hnap te hi tui pur zel a maw ka en chhung ka en Khi enemy ang ami a lo tih dan khi. Ni lo e. Ngatia phi sawk sawk a ni le. Ai a chhuah vat kha ngai a. A chhan chu kawngkhar kha khar leh vat kha ngai aw. A han tham chhuak nawk nawk zel. An hmel khin khawngaih thlak awm asin. An number te an service number te an sawi kan sawi tir a maw. Instructor an nia khilai mi te. Aw aw aw. Aw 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 aw. Aw. A power so ve ni maw. Aw. A gas mask thawh that zia a pawimawh zia entir nan khan i Hetan a rawn ti a. A gas mask an an hmai kawl khi a thawk a thawk a ni tih entir nan khan kan phelh sak ta khu ah khan maw. An ka ngaih tlat. Aw aw khi chu hmeichhia thung. Aw. Ka ngaihthla aw. An lo awm hle. Aw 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 eh aw. A nui za ve deuh ni. A then hi chuan a then hi chuan an la na vak lo maw. Gas a maw ni. Ka gas chu maw. A ur. A chhuang khan a ur nasa sia. Chuan kha mi te kha lo chhuak vat rawh tih na ang mi. An gas mask vuah pawimawh zia entir nan khan an taksa in tuar thei ni chuang lo ta tuna an hnim khi chu maw. An rui ve deuh mi tikhan. A rui lo in hei mit mit a thi vek ni chu mit an hmu tha thei mang lo. Hrawk nen hnar kua nen kha ver vek ta maw. A khu kha. Aw khuh nen. Nui a hmu tha thei lo ang. Aw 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 Laura-i min ti hre chhuak. Umm hei chu hei chu aw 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 aw. An mitthi nuai an rawn nuai thin a, mitthi nuai miah lo te an sawn chu an kut kawrah hian a kai ta maw. Ee. Mit hi a nuai mai hi awl tur, mit nuai miah lo tur a nia. A awl ngawt ang. An va lo tam fi. A chhungah khian a len hmel loh nen a inchhung khi. A en luh chhawk ti khan maw? Ee, saw takin an lut zel a. A lo pawt tu tan pawh ninawm tham a nih khi. Aw, ki chi. A tuar na vak lo a nih hmel midum pah chu. Aw, khi khi zo tawh ho. Ai heta palan din tawh hnu khan an zo tawh tih eng lo. Aw, khan te ding an neih pui leh a. Aw. An chawl lo ve ni. Ni kha fit lo theih lo alawm ti kha chuan. Kan hah kan buai reng khing zawng zawng buai pui ngai. Buai pui ngai kha nia thawmhnaw packing thleng in an tih dik loh chak ngai bawk si maw. Chutah parade nan but a cham a tle tha em tle tha lo em tih ngai leh bawk ang a. An layout tha em tha lo em tih a ngai bawk room ah khum thleng in tiraw khum khuh thleng in. Chuanin wardrobe te pawh an wardrobe te pawh aniang chu an thawmhnaw khai dan thlengin tawh a thleh dan te. Thleh dan zel te an. Eee hei chu parik bul a ni maw? Hei hi an drill test niin in ka hria. Aw. Hei an final maw? Hemi drill an pass hi chuan an mahni trade. An inchen thuau thuau hle mai a tawh. Nia. A mawi tham. A mawi tham an nih khi. Hemi parade an pass a, drill test an pass hian ih anmahni trade thlan maw, anmahni beret, an pass tawh hnuah cap badge te kha hemi ni vek hian an company OC khan a hlan ta, an lukhum an beret kha an khum ve thei tawh ta maw. Hei a chan ve zo ang ve an ni ve tawh ta training. Aw half training. A nih chu. An an nghakhlel ve ngawt ang chu. Umm nghakhlel ve. Lukhum rawng thlak ringawt pawh kan nghakhlel tu lo awm tawh. Umm hemi hmunah hianin Mizo pathum training chhuak an awm ve ta. Hemi camp ah hian maw? A ni maw? An thianpa te pahnih Zorema leh ih Zorina. E helai hmunah hian maw? Aw tah hian an train chhuak a chuan kan hmeichhe neih chhun Mami Hlawn do hetah hian a training chhuak zawk bawk a. A nih chu a. Hei beret parade an ti ta tian an hotu ten an beret kha an thlak ta maw an beret hian an cap batch an mahni trade thlan kha kheng khawng ve tawh khawp alawm tiraw pass tak ah chuan tiraw. An sang tha zuai zuai thei nia. Tikhian an bere kha an thlak ta a hlui kha an ak bo a anmahni trade thlan a pawl te. Aw anmahni trade ang zel khan an la an kal tawh ang. Cabbage. Ani chu an lawm ve dawn ni chu express te chu a fail kha la awm ve lo. Nia. Khi mi dawng zo lo tling lo khan awm ve leh tlat a. An back back squat squat thin ta tawh. Back squat kha chu hahthlak ve lo a tlawm ngaihthlak ve. Nia. Bul han tan that leh kha maw tih tawh vek hnu an tih that leh kha pei awm loh leh a. Eng nge an back squat hi tlangpui an tlin lohna hi tlangpui lo. A lo in hliam palh te kha kha ni ve ta maw. Aw a nih chu. A lo awm ve mai. A ni.